tanpui turin khawngaih la lal thut tawh Kross in Lalpa mi zak zum ka ni. Lalpa zu hi harsat a ni. Min tanpui rawh. I mamawh zawng zawng kha i confi loh na te kha Pathian hnenah thlen zel ang. Le kan thupui tur chu a tawp nan duh thlan a nia ka sawi kai mi zawng chibai a nia kuka ho in an chibai duh bawk cheu aw ka lai ka hriat tur chuan dar tih kha thei thei lo thusawiin a hran pa lo thusawi na hun an siam kha kan duh e kem min hruai na te lawm awm a hei dam lo te pawh Pathian in a ti dam zel cheu a kem te hian dam lo a chhuah thei hi a ni ve nia. Deuh mai chu Pathianin a tawngin thil avang te lawm a sawi hi kan hma teuh mai. Vawiin a rei dawn lo, hla pakhat pawhin kan kal siam a, hemi sakku kha kan thupui tur kha duhthlanna aw. Duhthlang thei min siam a ni, Thlarau Thianghlim chuan sual lakah min ti zalen a, Setana sual khuar min phelsak a, kan duhthlanna hmang theiin Pathian khawngaihna chuan min ti zalen ta a nih hi. Pathian chu fakin awm rawh se. Khawvel hi eng khawvel nge? Duhthlanna khawvel a ni. Duhthlanna khawvelah kan awm a ni. Tute nge piangthar duhthlanna hmang thiam te? Tute nge piangthar lova thi duhthlanna hmang thiam lo te a ni a. Duhthlanna i a pawimawh a ni. Mihring chu Pathianin min siam ropui a ni. Duhthlang thei min siam a ni. Umm. Ram 2 thleng lo thei lo kan nei chu chu vanram leh hremhmun a ni a. Hremhmunah tute nge kal ang? Duhthlanna hmang thiam lo te. Vanramah tute nge kal ang? Duhthlanna hmang thiam te a ni. Umm. Pathian hian kan duh lo chung chungin min pianthar tir a tum lo a, Setana hian kan pianthar tur hi min dal thei lo a ni. Amaherawh chu min thlem thei thlem rawng zia kan sawi tawh kha, umm, duhzawng min tihpui a tum tih kan sawi tawh kha. Aw, i remtihna tel lo hian Setana hian a ti tlu thei lo che ni. Chakna pe thei che a, a hip thei che a, i chakna erawh a chawk tho thei a ni. Marawh chu chakna ka sual a la ni lo a ni. I chakna erawh i ti mit a ngai a, thlemna rual rualin tlan chhuahna a awm a ti leh zel a. Chauhah chuan i remtihna tel lo hian sual hian a ti tlu thei lo che. Thil te ram a ni deuh na a, bawng e pawh hi mar tum ta che ila i tan tlat ang. Awilei-ah hian tan rawh, Lal Isua vangin ka thei lo ti rawh. Chu chu a pawimawh. Zain dawr pawh a awm reng, a zuartuten an la zuar reng a damdawi ni tuin a awm reng a tam tawlh tawlh ang. Lal Isua avangin ka thei lo, ka ti ngai tawh lo ti suh, ti ngai tawh lo i Setanan a hlau lo. Taksa thil tihna thlarau in tih loh chuan in hnungah Lal Isua avangin ka thei lo. Chu zawk chu a ni. A pawimawh Isua vangin Vawikhat chu kan naupan lai tak kan aiu kan kawm thin hmun dangah kan awm tawh kum 23 chuan kan inhmu tawh lo. Eng zet min ti mai a, Zodin kawtah kan an inhmu chu Khua chhia, khua tur a awm em a, tiraw i zuk inti lum lawk ang hmiang a ti. E, Urendik ka piang thar tih hi a hre lo mai tawh, rawng te hi ka bawl ve tawh si, ka ring duh kha a. Isua vang hian ka thei tawh lo a ni. E, ni chu kei pawh ka haw tlang ve nghal mai a ni, an ni chu veng kan ni. Ka ti ngai tawh lo ti suh. Isua avangin ka ti thei lo. Chu zawk chu a rei deuh tawh tun bike game-ah nula pakhat thi a rawn lut a. Mah tak phei chu hmelchhe ka rin khawm a, a hming inhriat chhuak lo. Lalṭanpa sex an lo hmang tawh a, kan inkhawm a e, Lal Isua vangin ka ti thei tawh lo tih lah Isua hming ṭawng tlat rawh. Kem kan an chhuak a ni pawh a hna a pek lo. Kem kan lut leh Bethel kan nei a, Fapa sik chunga chuan biakinn ah hian a mipui leh a kem chhuak tawh te hian min lo hmuak ṭhin a. Karmi thil rawn lut vang mai lai a duh ve rei mai. Enge awmzia aw, sual chu kalsan a nei hram ka ti. A bialpa khan lo fight leh tum a, e Isua vangin ka thei tawh lo ti. A in do phah a, sual lakah fit. I office-ah, i hnathawlah, i zirna hmunah, i sumdawnna hmunah, i thil tihna hmunah inkal. Khawvel kha a la pangai reng a ni. Orlando Lal Isua vangin ka thei lo. Amah inrem chauh ni lovin amah avanga intuar pawh phal a ni. Isua avang pawh hian i khawvel thiante i kalsan phal rawh. Ta chiah chuan Pathian awmzia i hre zel ang. Zu hi mamawh thlatin in hre suh. Isua avang hian tuar hi ngam vel a, tawrh tur tak tak hi awm hlei le. Mizoramah, U leh nauten mi ramah, Communist ramah, Musalman ramah, Hindu ramah an tuar a si. India ram te erawh Kristian an ni, tui chawi an phal lo. Lal Isua an zuina kawngah hian a man hian va han pe e. Ine kan piangthar chibai min buk, chibai min buk zawk, min chibai zawk. Aw, i rem tihna tel lovin sualin a ti thei lo che. Awnsain piangthar chu Lal Isua vang hian ka ti tawh lo, duhthlanna khawvelah ka awm a ni. Pathian khawngaihna avang chuan ka ni tih hi ka ni mai a, chu chuan Isua vangin. Chuvah chuan duhthlan nei kan hman thiam hi a pawimawh. Tute nge piangthar thu leh duhthlanna hmang thiam lo te an ni mai a. Tute nge piangthar sel letin duhthlanna hmang thiam te hi an ni. Tute nge rawngbawltu tha, rawngbawltu puitling, duhthlanna hmang thiam te an ni. Duhthlanna khawvelah i awm a, i duhthlanna i hmang thiam rawh. A va pawh ve. Aw, tawk sela. Bible-ah duhthlanna hmang thiam leh thiam lo te kan hmu. Adama leh Evi kha duhthlanna an hmang thiam lo te pawh. Lalpa Pathianin Adama leh Evi chu Pathian fa nihna a pe a. Eden huan an kutah a dah ransa te, leng sava engkim kha an kutah an dah a, Pathian nen an leng dun thin. Nimahsela Pathianin huan lai taka chhia leh tha hriatna thei rah ei chu in ei tur a ni lo, mihring chu a thawi tura a siam kan ni a. Chuan a den huanah sual a lo lawt a, Pathian thu chu thlang ta lo chuan Setana aw an thlang a, Pathianin a ei lo tur a tih chhia leh tha hriat a theirah an ei a ni. Mihring chu ama duhthlanna ngeiin sualah a tlu a ni. Kan sawi tawh, Rulin a lawhsak lova a barh lo. Evi khan ama duhthlan ngeiin ama kut a lo a panin a ei mai zawk a ni. Sualin a pawng lak lo. An duhthlanna an hmang bik lova, Eden huan atan hnawhchhuin an awm a ni. Unautu, nang leh kei pawh duhthlanna khawvelah kan awm a ni. Kaina chuan Pathian hnenah thil hlan atan huan a thlai. A thar ang ang Pathian hnenah a hlan thin a. Nimahse, Abela nau erawh chuan A ranrual zinga a tha tha kha Pathian hnenah a hlan a ni. Pathian a va ngai hlu em ka rawh Abela chuan. Chuan Abela inthawina chu Pathian a lawm, Pathianin a chhang a. Abela thil tih a Kaina chuan a nau Abela chu a thik tlat a. Umm, ti rawh. Abel i ram chhuak a nau Abel-a chu a va rum ta der mai a ni. Umm, Pathian chuan Kaina, Kaina khawnge i nau Abel-a kha? Ka nau vengtu em ni ka nih? I nau thisen, Abel-a thisen chuan lei atangin mi au a ni. A va ropui em ka rawh. Amah thlan tlattu te thisen hi Pathianin a hmuh mai lo va, amah thlantu te mittui tla hi a hmuh mai lo va, amah an thlan avanga mitena an hmuhsit hi Pathianin a hmuh mai lo a ni. Hming avanga tuivawt no che khat chan chu an lawm an an chan lo va, pianthar in ti si engmah i ni lo min tih na teng te hi Pathian hian a hmuh mai lo a ni. Chuvang chuan Lal Isua hi thlan tlak a ni. Nau a bial thisen chuan lei atangin mi au. Amah thlantu te an thisen te hi Pathian hmuh lovin a luang ral lo ang. Chuvang chuan Raltu Lal Isua thlan tlak a ni. Raltu Isua hi thlan tin Sunam nula, Sunam, Sunam nula va thlan khawm. Grep huan in hlawh fa a ni kha Sunam nula kha. Lal ropui tak hian nupui sang khat a nei a, Lal fanu hli an hmel tha tak. Mahse kha Lal ropui tak khan Lal fanu hlir mai nupui sang khat a neih kha a lungawi lo a ni. Hetah Greg huan a inhlawh fa nisa ina a hnathawk nasa avanga a en u nula chuan nula hmelchhe hang u tih kha a hmangaih tlat a ni. Dawtatu Lalpa kan Pathian hian Vanrel leh Seraf tam tak a ni. Nimahse kha khan a ti tlem zo lo a, nang leh kei sual boral tur, sual boral tur te Lal Isua'n min hmangaih a, van ropuina kalsanin nang leh kei min zawn chhuah hi Pathian lungawina leh Pathian thil tum chu a ni si a ni. Lalpan min hmangaihna chu vanram ka chan rama kalsan a, sual fate min zawng turin lungngaihna thinhraw chu ka tan a pul chauhin a thlu. Orado sualna tih chhiat tawh te min hmangaih tlat a ni. Lo ropui tak a lal dan hli khan la kha mi grep huan a inhlawh fa khan zawng a, ka zawng a ruai e ka tawng si lo. Hmangaihna chawmthum a ti har lo turin aman a duh ve hma chu. Lal ropui tak ni mah se a duh chuan a nei lal ropui tak a ni tih lui erawh a tum si lo. Duh se sipai te mantir khan a hmeiah pawh a mantir thei. Mahse kha lal ropui tak khan ka hmangaih che, ka duh ve che tia pawm ve hma lo chu tih lui a tum si lo. Lalani kha ling thla ti khan kut kawngka vengtu ten an Lalani tih an lo hre lo a, an rawn nek. hmeichhia kha a lo induh khum a ni. Ka hang dan khan a la nia, a thlan khawmah khan a chhiar. Khamina entir chu Lal Isuan a min hmangaihna Angel leh Seraph tam tak nei mah se, hmangaihna avangin khang khan a tunu mawi zo lo a nang leh tia tel lo chuan a tlei si lo. Amah Pukemi a tih dan takah misual te tel lo a tlei thei lo a ni. Thianin a kut ata ho tawh min zam a, nun min pek leh hi a duhzawng a ni. A rohluahpui turin Lalropui chuan nupui sang khat hmeltha tak tak nei mah se khang khat a nun a ti lungawi zo si lo a ni. Grep huanin hlawhfa an zam tak tak a ruah sur lai kha. Mahse nei lui a tum si lo a ni. Kha hmeichhia khan ka duh che a tih ve hma loh chuan Unau Lal Isuan a hmangaih che a hmangaih lui tlat che. Nimahse, i duh lo chung chu i pian thar tir che amah zui tir che tum lo a ni. Nangin mi thlang lo, keimah ka thlang chu. Unau chu amah hi kan thlan avanga amah nena inpumkhat theihna hi mihring ah a awm lo. Amah min thlan hmasak ngai a ni. I hrethiam tiraw? Efesi bung khatah, Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan van hmunah te thlarau lam malsawmsak a tih rengin van in sawm a. Hmangaihna thianghlim leh sawisel bawk a, hmangaihna leh thianghlim leh sawisel bawk a, Pa hma kan din theihna turin lei lo pian hma khan a fapa min lo thlang a. Pathian pa sawisel bawkin i awm theih a, Pathian khawngaihna chuan a fapa Isua hmangin a thlang che a ni. I pa hian i nu hi duh em em mahse i pa duhna kha kum khat an la ni lo, i nun a duh ve ngai a ni. Pathian khawngaihna chuan a nghak che, a zawng che. Sual a thei vak vai hnu lo kal Lal Isua hnen. Kum tam tak chhung Kohhran tlawmal a la nghak reng che. Sual avangin ngaih lai te khan turaw Pathian chuan pawi a ti a lungngai ve thin. Sual avanga i mualpho te khan Pathian hi a hreu a ti thin. Ka mite natna chuan ka na ni a ti. Mahse tanpui theiin i nun hi ka si lo a ni. Duhthlanna hmang thiam te. Mosia kha ka rawh. Mosia chu kan hria kha Hebrai a ni. Mosia chu Faro fanuin a fa ah a nei a ni. Naupang te chuan Faro fanu a fa Aigupta rama Faro tupa nih chu Faro kha mi tlawn Faro-a tupa nia Mosia kha Mosia chu mi tlawn tlai tha tak a ni. Bible sawi pawn Mosia Mosia khan duh se tiraw Aigupta ramah khan nuam a chen thei a. Building te kha din duh se a va mak em em eng emaw zat a din thei a. Duh se la aw, Aigupta ram nula hmelthat dan tur kha tiraw. Aigupta ram an ber tha an nula chu mithiamten an ti, tunlai America ram ropui ang hi a ni, a hun lai khawvela Aigupta ram kha ropui tak a ni, lal tupa a ni, lal chu dawhkan a ei phak, rangkachak thleng a chawhlui dil phak a ni, indo thiam. Marawh chu. Krista an hmuhsitna chu sum ropui zawk a ruat a, hmuh theih loh a chhuak bo avangin Vawinia i rin Lal Isua hi a lo ring, khawvelah a lo la kal lo, lo kal tur a ni. Mosia Lal Isua a hran. Aigupta ram ropuina an kalsan a, a tlanchhia Isua a duh avangin Zethroa bera vengin a awm a ni. Laltupa kha ropui tehlul nen lal sakawr chuang a, a duh duhna hmuna zin a teihawi thei a ni. Marawh chu Isua thlan avangin Zethroa bera vengin a awm a ni. Mi Beram veng Aigupta ho phei chuan Beram veng kha an hmu thin. Mosia suma zawk teh, Mose, Aigupta ramah khan nuam takin i awm thei. Tunah chuan in teh, Isuai thlan avangin Beram mi Beram i ven hlawh a ti rawh. Inchhir an tin la zawh tel a, Mosian engtin nge min chhan turin Ka inchhir lo. Aigupta rama nuam taka ka awm ai khan ka nun hi a hahchawl. Ka thlan Lalpa khan ka berah ve dah pawh hian min awmpui a ni tih min chhan ka ring a ni. Mosia sathlir zel teh. Amah thlantute chu Pathianin a hawisan hlawm a. Maw? Amah ṭan tlattu chu Pathianin an ṭan let ve a, Mosia chu thil tih theihna in an thuam a le, Mosi, Mosi, Faro tir theihna hnuai kun ka mi Israel mi Hebrai ho chu i hruai chhuak tur a ni. Mosia chu thil tih theihna in Faro hmaah an ding a nih chu. Thil tih theihna in Pu Zorama hmaah khan ka la ding miah lo a, Pu Hawla hmaah khan ka la thu a, ka la ding miah lo a, Pu Lalduhawma hmaah pawh khian ka ding a, ka thut pawh ka ring lo. A chhan chu an ni nge thleng tur chuan a kawng a thui a ni. Kei an tan chu. Mosia kha Faro hmaah Pathianin thil tih theihna in an dintir a, thil mak an ti a, a tiang an paih a, rulah changa dawivai thiamten an paih ve leh a, rulah changa Mosia tiang rul a chan khan dawivai thiamte tiang rul a rawn chang ve bawk kha an hmu a ni. A awmzia chu Setana thil tih theihna ai Pathian thil tih theihna hi a chan zawk tihna a ni. Setana hian thil tih theihna chu a nei ve tho. Marawh chu Pathian thil tih theihna hi a sang a chan zawk a ni. Mosian Israel fate an hruai chhuak, hruaitu ropui a ni. Pathian lam atanga Lalpala lamah tang ve inpek. Lal Isua ho in hmel danglamna tlangah Petera te Johana te an chho. Khawmpui an nei a ni. Palai an tlem khawp. An agenda chu lei leh van invenna a ni. Van ai Mosia leh Elisa khan lo chhuk a. Lei ai awin Petera te Lal Isua Johana te i ngaihtuah em? Mamit khua aiawh pawh Mamit District chu sawi lo. Bazar veng aiawh kan chhuak pawh ropui a ti lo. Maw? Inteh. Van aiawhin Mosia leh Elisa lo kal nei chu an va te lo em? Unautu amah hranna tlat te hi An inchhir lo. Ka lam atang lo chu i do a ni. Pathian lam min atang tlat chuan Pathian an lakah an lamah an tang ve a, hun a lo kal mite aw an ni leh mai thin. Mosia hi umm tin a duh leh a tawt leh chuan. Josefa che. Josefa kha Pathian a thlang tlat. A naupan tel lai Pathian ṭihmi Jakoba fa nei Josefa kha a unauten thil an tihsual tiin a pa nen a thlen a. A unauten an haw em em mai a mumang a nei a. An hmusit bawk, mang leiah an tian hmusit em em mai. Josefa hian taira mai a lakah tawngkam tha an hmang ngai lo, an haw tlat. Josefa chu Pathian lam chan a ni maw? A u te Beram veng chairman Josefa chu ei tur kengin a tir. Eirawng te leh pan kawr fual zia ha tir hnathawk tham a la ni lo, pan thawh phal lo. Unau ten ral khat atanga an awmna rawn zang an hmuh chi lo hmangaih tak a ruang kha a pawng bo kha. Khi mang ve lo kal i thlat ang u. Amah thah chuan lo hiam ta va lain a tawh em tawh. A kawng bo kha lo khawngaih tak a ruang kha a rawn thleng chiah chu khuar khur amah an an dah ringawt mai khu. Thah an tum a ni mahse Ismael sumdawng an lo kal ho i that lo ang. I hralh zawk ang. Kan ka 20 an hralh ta. Ismael kual chinah kel an kal a, a thawmhnaw silhfen chu tikhan kel a an sia pa nen a hi fapa silhfen a ni em kan hre lo. Sain a sen. Jakob-a chu ṭap nasa em em a ṭap vang thei. Josefa chu Ismael khualzin kiang an hralh. Aigupta ram ngaihtuah teh Josefa khan ṭawng a hre dawn lo a ni. Ṭawng hre lo chu mi a ang hi kan nei a hre awm em, ṭawng thiam lo chu. Hreawm tak a ni. Josefa kha aw, mi chhiahhlawh turin an hralh a, tikhan Potiphar-a'n a lo lei. Josefa chu Pathian lam ṭang khat a ni, Pathian a lamah ṭang ve ta. Potifar ten an duat ta em em mai, amah vangin Potifar chhungten malsawm dan dawn phah a, Potifar phei chuan nakinah chuan a nupui tih loh chu engkim a kutah dah vek a, rorelna hnuaiah Potifar chhungte kha an awm a ni. Pharaoh chu Pathian hmel a Potifar nupui lah khan a lo ngaizawng bawk si. Potifar nupui hmelthat tur kha kan ngaihtuah a, an ni hun lai an lal DC ang vel an nih kan khawi lam ram khat nula maw veng khat nula maw chu an nih ka ring. A hmelchhe thei lo hrim hrim Potifar nupui kha. Josefa chu a nalh a ngaihbel a, a ngaizawm tlat. A chalei han siam te ka mitthla mai. Potifar nupui hian an pa hmuh lo hian a lo thlir veng veng ang che. A melh leh thin a na kha tlangval kho. Potifara chuan Josefa kutah engkim a dah vek a, Potifara chu a zin chhuak ta. A zin hlan chuan a hnathawk lut tur inchhung lut chu Potifara nupui chu dal em em hian a lo incheh zo Joseph lo kal teh. Helai ka ban pawh hi min pe sak lawk. Mi mutpui rawh ti chhunzawm ta. E ka pi he thil sual lian tak hi engtin nge Pathian mit hmuah ka tih thei ang le? I hneh hun mi ring em em a engkim hi ka kutah dah a nupui nia vangin nang hi ka kutah dah lo che ni mai. He thil sual lian tak hi engtin nge ka tih theih ang? Potifar-a nupui chuan an ni hun lai chu keini an kawr jacket ang hi a lo vuah ta, a nghawng pum a bak chutia a uai thla vek. Potifar nupui chuan mutpui a tum ta, a puan femah a la man hman a, Josefa chuan tlan chhuk a lim puh mai. Ka tawng mawi lo ni lo se, saruakin a tlan chhuak a nih chu. Josefa saw thlemna a kalsan avangin saruakin a tlan chhuak a, kan vaih ang lo. Mi chu tluk nei kan zawng reng a, chance kan hmu lo va, tlu lo mai mai lo. Josefa chu a felna leh a dikna avangin saruakin an tlan chhuak a ni. Pathian tan hian a hmuhna mang chu aw. Umm. Potifar nupui chuan Josefa silfen chu a tlanchhiatsan chu lo dah tha reng a, Josefa la la thei tawh lo. Potifar a lo haw ta chiah Josefa pu chu. Josefa chu Potifar-a nupui chuan a lo hek ta hmiah hmiah a. Hei hi ring em em Hebrai tlangval hi i ngainat em em en teh hu i zir hlanin mi mutpui a tum. Ka duh lo, ka au. Kan sipai te kan awmpui tel lo tlan khawm a hei a silhfen pawh i hmu em? Tak tak a an si. Potifar chu thinrim ta e. Josefa thiamthu pawh sawi nghal lovin tan ina dan a biak mai a. Josefa sawngaihtuah teh mi thil a ruk avanga tan in a ni lo, tan a ni lo. A Pathian ṭhina leh Pathian a thlanna avangin tan in a lut a nih chu Mizo Kristian dai ngam lo maw? Pa a siam ko ve mai rawh ṭhenawm te ding ṭha tak an sa. Englo taka Shimla ruain leh lo ṭha tak din kha kan thlang ta zawk a. Pathian mi Josefa chuan a Pathian ṭihna avangin saruakin a tlan chhuak a. Zel an luh phah a nia. Lalpa kan Pathian khian hmuhnawm hi a tih ka ring a. A rangkachak leh a lunghluai hian Pathian tan Josefa nun kha a hmuhnawm ang. Engvang nge a felna leh a dikna chu tanin a luh phah? Pathianin amah a thlang a bawk a, Josefa lam an ṭang a vel. Tanin vengtu lal ber khan Josefa ring leh ta. A kutah engkim a dah. A va ropui em tawh. Tarinah Pathianin a awmpui zel a ni. Tin, Pathianin an Pathian ti awm chuan sak lo, an tan khua lam a lo buatsaih sak tawh si a. Rinna kal hmasa te kha e, lu chhum ban chhum huamin Isua an zui a. Pathian hian an Pathian tia sak lo ang tiraw a awm si hria em? Setana leh Pathian hian in inchhuah. Khang Josefa nunah te chuan e, Pathian i Setana pa hian a uang ngawt ang tiraw? A mai phatsan hian tiraw Setana hi Pathian pa hian a uan ka ring a ni. Isua palai te hian Pathian in an Pathian ti awm chuan sak lo an tan khua lam a lo buatsaih sak tawh a si. Aman thlan avang a lu chhum ban chhum tawk der ni a. Josefa te kha Pathian a thlan a tawh. Potifara nupui sual a tlukpui duh loh avangin saruakin an tlan chhuak a ni. Sual a taite sawn rawh dinglam emaw vei lamah peng suh. Sual an kalsanna avangin tanin an tang a ni. Pathian tan hian an hlu awm tiraw, an mawi awm. I man thiam em le chu tawngkam chu le? Ka thiam em? Kan hrethiam em? Ran ka chak te kha kha an ti duah i hrethiam em? Amah an ṭan avanga dan em tan te te chu Pathian tan hian a hmuh na bang tiraw? I lam ṭan hi tan hian an hmuh na maw a ni? Ka lam aṭang lo chu i lam a ni, i sengkhawmpui lo chuan a ti dang a ni. Unau i taksa hi pek loh chuan Pathian lam ṭang a ni. I taksa hi Isua tan i hman loh chuan tidartu i ni. Ka lam aṭang lo chu i dang a ni. Hawilen Isua lam kan ṭan loh chuan e ram ruakah ram awlah zero in a awm thei lo. Pathian dotu i pianthar em? Pianthar tih lemah Isua dotu i ni. I pianthar em? Aw pianthar e, rawn inkho ve rawh awiah. Unautu, Sengkhawmpuitu i ni. I taksa i nun hi Pathian tan i sawi a. A ram awlah ram ruakin zero in awm thei lo. Vawi pianthar em nu ten an lo thlir pa chu. A, pianthar te ve mai chu ni lo. Lal Isua avangin fa nihna kan chang a ni. Lalpa chatuana ka nunna turin Lalpa ka tan lo thi ka ban sawm chawm min tlaksak chatuanin ka fak ang che. I kai Isua chu Lalpa nih tih thana mitthi zing ata Pathian i kai tho tih thinlung chuan chhan dangin i awm ang. Miten thinlung em ringa fel nan bu thin kai an tan chhan dam nan bu bawk thin. Chu chu a ni. Tawk suh. Chung zawng a zawng chu rinna nei an thi ta, thil tiang te chu chang lovin, nimahse hlat tak atanga lo hmuin leh an chibai an lo buk tawh a. Unautu hlat tak atangin an ni chuan e an lo bu asin. Keini chu a famkim tawn hnu a ring kan ni, kan sawi tawh kha. Abrahama te Mosia te aiin Isua hi hnaih zawk tan in a har lo. An mi tan kha chuan e rin a harsa asin. Isua ten kan tan naupang a lo piang fapa pekin kan awm ta te. Khawvelah hian a lo piang tak tak lo mai a, Kross-ah hian a thi tak tak lo mai, thi pawh ni se a tho leh lo mai. Hla tak atangin an lo hmu a, Aigupta ram ropui la tel lo kal sar. India-ah chuan Lal Isua hi khawvel history-ah pawh a chuang a, Mosolman Koran buah pawh a chuang a. Lal Isua hi eng nge kan tan rin a harsatna? A famkim tawn hnuai ring kan ni. Lal Isua khawvela a lo kal chhandamna nan thawk a Kraws ah thi thlanah phumin a um kaihthawih a vanah dan hmun siamin ka kal dawn i ka lo kir leh ka hnenah ka lam che. Thuthlung hluia mite tan hian rin hi a harsa lo, a famkim tawn hnu a rin te kan ni a. Thuthlung thar mite te kha chu rinna fak hlawk Hebrai ziaktu a ti kher nachhan kha fak hian hlawh a ni. Anni tan rin a harsa lutuk. Isua chan hi lei leh van lal a ni. Kan tan hian a harsa a ni Isua hi. Chung zawnga zawng chu rinna neiin an thi ta thil tiam te chu chang lovin, Aw, Hebrai ziaktu na ti kha tiraw, chhan chhuah an duh lo. Ram tha leh sual chhah kan ni. Aw Isua hi phatsan la, Israel. An taksa an lei hring nun an ngai nge pahe taksa hi. Chhan chuan duh lo. Isua vang chuan an nun hi a pui lo zawk a, lu chhung ban chuan Isua duh zawk, an ban aiin Isua duh zawk a, an lu zai chuan bawk Isua an duh zawk a, an lei hring nun hi a lo ngai ve. Rinhram chu pawi an ti lo. Tui halin an awm. Silhfen an nei lo. Beram leh kel vun hian sin tak tak a aw Hebrai zeitun a tih hi kel vun hi an silfai a, a sathem an ling khan an pho ro an ha mai. An lei hringnun hian ngai nep an ram thla leh zual chak an awmzia chu he a lang tawh sa khawvel hi chu haw ral dawn a ni tih an chiang a. Ram tha leh zual thihnu bia lam Sakuan lei Kanaan ram ainuam zawk van Kanaan ram hi an ngaihluah an hran a, an enghelh zawk a ni. Mikhual nih an hrilh. Mamita mikhual kan ni tawh. Mikhual nih kan thiam loh chuan mi huat kan ni ang. Mikhual che nge rei lo te kan hnena awm tur, rei lo te kal bo leh turin khual an ni. I hrethiam tawh. In hnenah hian rei lo te kan awm a, rei lo te kal bo leh tur kan ni. I hrethiam. Mikhual nih kan thiam a. Khawvelah hian rei lo te kan awm ang a, rei lo te kal bo leh vek tur kan ni. Mikhual nih thiam ang u. Heng vai mistiri peng te sum in la lut ve nia. Se Mizoram hi e sum a lau nan chauh an duh. Inchei deng ngai pawimawh lo. Ere te ho a chhan chu an ram a sam ram haw in tha chak ve an duh. Eizawnna lian tham khawih nan Mizoramah sum an rawn sum. Mizoramah hian khawchhung ang hian e bike tlan buk vut hi an tum ve lo. Mizoram chuan mikhualna ram tih an hria. Hmathiatrawm an rama in leh lo tha deuh sak ve nan he lamah ro an khawl. Mobile changkang tak hi rawn hran lo a nia heng vai ho. A chhan chu Mizoram hi an tan a hlu lo. A chhan chu khutah ram an nei. Mizoramah hian in hmun an zawng ve lo. A ler zual tih loh chu Mizo nula pawh an kawp vak lo. An ramah an ram tan an inbuatsaih. Mizoram hian tan a hlu lo. An awm reng na tur a ni lo vangin kan hual duah leh chu. Unautu, rinna fak hlawh tawh te kha chuan e khawvel hi hawikirna tlak an ruat lo, ram tha leh zual chak an ni. Lei lama thil awm a inrilru ngat suh, chung lama thil awm a inrilru ngat tlat lo. Inthibuai nuna chu Pathianah thu ruk in awm tawh. Mangin khawvel awma tawng huat thu suah i tan huat tut khaw a hlu mial lo. Tut khaw tan a hlu a ni mai. U lai kha inkhua nge kha? Maw? Phaisa ka hmuhsit na ni lo. Phaisa khua in nun khu i tan a hlu lo. A ai tha ni a hriat zawk pa mi te i nei a mi? I va thiam ta rawh. Khawvel hi ngai hi suh. Khaw engtin a tih lei leh var boral ang ka thu erawh chu ral lo vang. Aw khawvel hi a ral ang rei lo te a ral ang chhan kan tuah a vang. Vai ho tan Mizoram hi a hlu lo, Mamit hi a hlu lo. An rama silchar Hosak ve an duh. Chuvang chu chhan chu an duh lo pakhat chu. Hawitir dawn te hawitir lehna remchang i hmu. Inte zu hmun kha zu zawrhna kha a la pangai, damdawi kha a la pangai. Josefa tian aw hawitir duh se remchang hmu tiraw, tlangval fik ve tak, hrisel ve tak. A pi kha a try buai ngai lo reng, a thleng pawh ngai lo. Ama'n a thleng suh. Hawi tir lehna remchang hi a hmu. A pi duh zawng khan ti phei sel chikin teh. A pu khan engkim hi a kut a dah tawh a, a nupui ti lo. A nupui kha han tlawm leh phei se la chu Kuva hring man hi chuan lei ka thiam em? Pa ber kha thuhnuai a awm tawh lo, nu ber khan tlawm leh se la chu chhungkua kha roreltu ber a ni tawh ang a. Pa khan lo khan deuh se pa a awi hlawh kan aia ngaih dan a ti zawk hian a lo chhan tawh mai ang. Pa khan an hau deuh se an nu a lo tlawm tawh kha chuan an nu khan thlavang a hauh tawh ang. Leiah hian mikhual an ni tih an hria khang zawng zawng khan ngai ngei tawh. Ram tha leh sual chak an ni. Khawvelah hian chhan chhuah an duh lo. Sawngsawng a zawng chu rinna niin an thi ta. Thil tiam te chu chang lovin nimahse hla tak atanga lo hmui leng chibai an buk tawh ang maw? Khawvelah chhan chhuah an duh lo. Ram tha leh sual chak an ni. Unautu, i kalsan tawh khawvel hawitirna tlak a ni em? Israel erawh in nupa nun a hlim si lo. I nu leh pa lungngai ni siam a. Nizan i hlimpui kha tukin si i hlimpui si lo. Suma leh pa i hmang a, zunah chuan e pawisa hi a hit. Zahati kan ui lo khawp sangkhat ni. Hawitirna tlak a ni em? Fate ai suma i hmang a rawh. Nang pawh i lungngai si a, mualpho in a um zui che. Hawitirna tlak a ni ang le kei chu, kei chu ka kalsan tawh khawvel hi e ka zir chiang a hawitirna tlak hi ni lo re, kha zahlimna te kha nei lo zia a tawp a chatuan tih nih dan uai chu ka peih tawh lo kei chu zu in zu in na phen a nun ngaihbual pho khawp tak. Mahni nun pawh ngai ruak a thih mai chuan Unautu i kalsan khawvel hi kalsan zel rawh hawi kir tawh suh. Chauhah chuan hawi kirna tlak a ni lo a ni. Ram tha leh sual chak i ni ang u. Chu chu van mi a ni. He a lang tawh sa khawvel hi chu rei lo te a kan awmna tur a ni. Chuvang chuan ram tha leh zual thil nia lam hi i chak ang u, i thlir ang u. Lalpara thu kan sawi kan zar tan malsawm rawh se. Tumtrai anga chuanin pawn kan chhuak tawh lo ang a, hetah hianin chipai dan an Hotute vela kan upa te khan chibai cheu a ni hei. Kan tuat cheu a ni upa ho hian an ngaihsak cheu a ni. Kuala chuan kan awm ve reng. Hian hian a va khawngaih cheu em tur a ti zawng hi ni ve mai. Mahse Pathian chuan a ngai hle em che. I tan hian pek a si a, i boral hian hman si lo e. Tian hian i hmang thin. Lalpa, khawngaih leh va thuk em, sual zinga kan awm tawh hnu min zawng chhuak a nun min pe a, i hming i fakin awm rawh se. Kan nun hian vawi tam te ka tluksan che, kan tukhum chah kan chhawn che, kan nun hian a hnar thin che. Sei khawngaih Thlarau Thianghlim chuan min sawm min um zui. Lalpa kan tan hun remchang i buatsaih. Kan hnena inpuan avangin chhandamtu i hming i fakin awm rawh se. Lalpa kan dam chhung rei lo te hi nangmah tan min hmansak la, thil tisual rei lo turin min pui ang che. He a lang tawh sa ram khawvel kalsan ram lo la awm tur atan kan inbuatsaih thiam a. Thupuan chhuak ngaithla tawh leh sawi dawn rah chhunzawm ang che. Eng unaute Lalpa, ka fel ta ka tha tan ti lo. Chhandamtu i felna ring i kut an rawn inhlan. Ka pa lo chauh a lo hruai. An chhungkua khawtlangah an thiante zingah Kohhran i meichher cheng tua hmang ang che. Lalpa, thenkhatte chu ka va ngaihtuah em? An hawn inchhungte kan lo ngaihsak lo thei. An thiante Lalpa, zu nen an lo huam thei. I hming avang Lalpa tuar chauh ni lovin thi pawh huam thei turin pui la. Lalpa, nang an thlan zel theih nan che thlarau in chelh a um zui ang che. An chhungte leh an thianten hmusit mahse i ngaihah an hlu a ni, i hmusit ve lo a ni tih hriattir. Hmangaih tlat nen ni se Lalpa kan inhriattir ang che, kan inchibai leh turte mal min sawm ang che, ropui na sawm ngai zawng he kemah chang ang che, ropuina tho leh Lal Isua.